Peki kan ya. Peki chuan zona ka zo tang se o V day hi I enge lampum Valentine nyang. Valentine Day eng tin nge an man thin Mizo nam lam ten entira an lam vel chinin ka sia. nam lam ne nan mang thin en mo chuan I zu mang ve donem Mang lo me yang abai thak motor chuan man te hau tak boxi. chuan eng ti khuna ngen man thin Chap char kut lai velin an yang. chap char kut lai velin an mang thin dot ole ma sa ni ming min shil the Francis Van Alpeka. Francis Van Alpeka chuan zona ka zo tang che o V day hi enge alampum Valentine's Day. Valentine's Day chuan eng ti ka ngen man thin February nilin in kasia. I chiangem Oh, chinga. chiangem Oh, chinga. Ate wina te ulo luto. February ni li chuan eng tinge an man thin La mua la konan mang dau mup main kasia. Ole ti khan puthom ni leng. Ti khan atia ingai dan le thil sei kha. Dot eng tinge kumina I man don Ai lo fa kan langa la lo fa hi kan la zo lo mo. Lo fa tin kan phang me yang. Komin. Oh my god. ama sa ni ming min shil them Juliana. Liana chuan zona kan zo dang cho V day hi enge lampum Valentine's Day. Valentine's Day. Valentine's Day chu eng ti ka ngen man Tlang puin o len deuh lai chu ni chung ka sia. ol len lai ol len lai an mang thina ani ta khachun fix lo tinami Oh, fix low. Ate wina te ulo luto. Valentine's Day chu khoi ngen man thin Tlang puin khopui lampang a hin an mang thin. khopui lampa Oh. ai zolte ser chip te Oh my god. le ma sa ni ming min shil lo le Maria Leldin puyi. Maria Laldin pui chuan zona ka zo dang cho V day kan ti hi enge lampum Valentine Day. pum Valentine Day. V day chu eng ti ka nge an man thin June tha. zun thla chuan eng tin nge an man thin Aizol Millennium Center Minister ten an hong chinin ka sia. Ate wina te ulo luto. chuan kumina eng tin nge I mang ve donem Kampang man lawang so thing te cho kan nga ya. I mang ve tem voi khatal Oh mang ve to chine. Millennium Center a chuan I manga Oh mang kan lam mup zel. Dot le ma sa ni ming min shil ro le Reya. reya chuan zona ka zo dang cho V day kan ti hi I enge lampum Valentine's Day tina ni melomi. Valentine's Day chuan eng ti ka nge an man thin Kum top lampang online live vel hian an mang thinin ka sia. to ka ipo chop lo tro. Puthang thuam. teng lai bor vela mo chuan eng tin nge an man thin Ku react te I le pui vel khon an mang thina mo. an I kumina hian I mang donem Ka man ka ring lo chan chu. I bu seng lai te ni thin box ya mo. le ama sa ni ming min shil ro le Lalawa. lal awa chuan zona ka zo tang cho V day kan ti hi enge alampum Varsin Day ani beram chu. Ate wina te ulo luto. Virgin Day chuan Virgin Day chu eng ti ka ngen man thin
July ni som ni pani July ni som ni pani chuan eng tin ngen man thin an man thin dan hi ai nang lo khop me a heng la chon ho la te ti hian ni khamang teng kan mang chuan kumina eng tin nge in man don kumina atak hian ka hra chi lo wa ke chu ka mang man kher lo nga le le ta ka riak le dei do na Oh my gosh! tu tenge bo sai thin we me le vi si hian an bo sai deu ber